thil tu te chibai le vek ule tuntuma hian hei lelte wat vai sumthum palina an semna a hian soine deuh a awm deuh a hei hi ron talan kan tum dawn ani music promoter of the year hi FB vel a khan post ka hmu deuh nual ani chungte pawh chu ron talan kan tum dawna enge amzia enge thil ni na ti te pawh hi ron talan kan tum dawn ani ti hian a ron ziaka a zik tu chu ron tarang lo mai taila lelte awat thi zaimi khen lo pawh hian kan ngai hlu a Mizorama awat sem to thina chuan a hlun pawh tak ani to a chuti lain kan thian pa kimte chunga an ti dan ero alom am lo hle ani a to tu ta na shom dan tur le za thak tur zia ka ngai tu a sui chu ngei ka du awat sem main an phone lok veka promoter of the year award adon tur thuan shila pu takin an ni pawh chu koinan kalve a ma se in shule pawh om to chung lovin midangan pele daya anti pal ani garing lawa atia alo ti pal pawh ni se in shile na hun atam lutuk kimte hin dong se ka tingon ngor chong lo dong tura in shil vek to ngoi renga midang pek le dei si hi eng dan nge ni ngai le tusidina hian eng tin nge asoi fia don kan tha chak hle mai ka thil omzia ani a kan sei bel du chu pukim te chung chang a hian soi tur ka nei nual ani a chan chu bitam takin an ring lok sa a ani hi music promoter of the year a hian ani ai om hi keima pawh hian ka hrelem lo ani a chan chu a channel hi kan thlir tam em maya chunga chuan tun matang to in nu paza in ti siak te sang hlui te nopang te rolban lo te tiang khan music a hian a thohlok em mai ni heting chung chang a hian mitam tak chuan adon hi an ring na sa ni amaro chu hei tutuma hian lelte hian adong lowa ka chu eng pawh lo ni ta sela dong turan shrit lok sa vek to amunan kal lok vek to ni amai ro chu in shrit lon po mi lovin adong talo tat mai ni ti lai hi enge lelte lam hian roman an siam dan hi ka thiam che lova amai ro chu adong tur zinga anomani zong zong kal tur an ti em chu ka che lo ni an soidan zela chuan adong tur ho kha an shrit lok sa a chun an kalan dong mai ni khan aron soya resol mai theya an te fu lo dewem o kan ti deuh lekani music promoter of the year dong tu pu jimi po hi ni e a tholok khop mai a om khop mai a dong hi ke point kolom pui khop mai tu ti role ro chuan lel te lamina an ti dan a tira dong tur an soi lok sa vek to an don lo tir le lai chu thila fu em o kan ti a mi kha kha nge in ngai dan te karon soi ve ta ula ke ma chuan an om ve ve a amaro chu kim te hi dong om zok nin ka hri a ke ni na kan lo hriat ve dan kha adik lo mai thei eng pa chu ni sela anin hri lok sa vek to a chuti lai kara dong lo an hole nu nu tur kha kalo ngai tu puya mani a kain chan puya asham don hian kan chakapa eng pa chu ni sela thil om zia le ni na dik tak hria kan om chuan kumendal panga kharon soita ula thil dik lo te po an lo soi chiam po ani ve theya chuwang chuan dik tak le hre chiang zo kan om chuan ron kimen ta ula a trawme ขอปุยเซกันตัวจัวจะลรินลัวค่ะลวินริงลอกเซล่ะชอบไหมตัวนั้นชวน Music Promoter of the Year Award กันเซมโดนะเฮียกัน Special Award อ่ะนุ่งเบรนีอ่ะมีเซมสักตูรินกัน Organizing Committee จังเงินปุซีวันเลช่วยของไอ้เราชอบเซล่ะกันชื่อช่วงอ่ะอินเดียปุ่มตัวมตัว artist ที่กันในตำเราเมมาจุดยัง artist มินเชอร์สักตัวมินเชอร์ชัวสักตัว YouTuber อ่ะพอ YouTuber ล่ะเบนี้อ่ะใจมีแต่ตานะฉันเอ็มไงเมมโซฟาติมินมาไงตัว Music Promoter of the Year ดงตัวจูพอ Jimmy L ปัจจุบันอันนี้ Jimmy L ปัจจุบันของไงเองแล้วก็เสร็จละ Esther นำเตมินโปรโมทสักตัวอันนี้ที่ค่ะกันเชียดลาร์จวดานอันนี้ตัวนายจวนอภูกันเตียกันลมปุยตักเสตอวันลมเอ็มผู้ลมัลสมนะกติเราไทยละวะเลลเตวุลเซโรเซตูนมาจังอินกะเราทีนะวินโปเฮียนอวุลเซลวังอินอันซาระ organizing committee เตนอินซาระวินเนี่ยให้เตียงอวดดงเทียกะอมฮีกะโลมาให้ฮิปะเทียนวังเละไม่ปุยเตวังเละเลลเตอวด
organizing committee te wangani ti kha ka soi dua inchunga lom thu ka soi tak set zeta ten voinim in pek chan Esther namte chungchanga hian kaloma naupang te kumthum mi ni khan kalo notice to a khatiang khan interview na kan han neya namdang la satura kan ti atanga voini zofa te kan naupang te mai ni si kha international tuna voina ran puanang khan a khovel mi zo to phut chuan kan ria a ten ram sang nam sang hian an ron react na se me mani ti po kha kan riat ka be se ya voinia Esther namte hi kum kwa ani to a video tam takhi million atling vek ringot maya aten pe chu million som ni te ni to ni chu tiang khop chuan kan ram a hian naupang talent nei thatak tak an oma ni chin loka khan special award dong thile dam in kara ti phua tu teng te po kha naupang te ni in khatiang la thatak mai athin lunga aron pho chuak kha ro pui ka ti ni zofa te hi Krista pathian in isuan min chandama min dua min pho chua adua chu wang chuan kan naupang te kal klang po hian lalpan min pho chua zel atuma chu wang chuan kan loma lelte organizing committee chunga le local te zong le TV a min lo clear tu te chunga lom thu ka sei dua abik tangi nei pusi dina lelte organizing committee lelte hian YouTube channel an ne ya lelte hi subscribe lo win lo la mani chuan khongai takin lelte hi lo subscribe back ro ti kha kan sei du ni in zawai chunga lom thu ka sei ye ka lom e Pujemia kan lom pui tak zeta zofa te ta na ro lui niangin music promote konga mamin lak sakse turin kan ngenin du sakna kalan ngal bok ani